LV Entertainment thlirtute che bei leh vek ule. Tun tum chu a vawikhatna atan ramhuai film Bhul Bhulaiyaa 2 kan en ve dawn a ni. A movie tan tirah chuan Rajasthan-a puithiam pakhat Tantrik Baba leh a hote chuan Pu Thakura in ropui tak chhunga ramhuai thlarau sual hmeichhe pakhat Manjulika-in tih chu hnawhchhuah tumin an bei nasa hle a. Thawk leh khatah Manjulika-i thlarau chuan a unaunu phirpui Pu Thakura monu Anjulika-i chu a rawn hnuk ta thut mai le. Tichuan Anjulika-i hnuhnah chuan Tantrik Baba te chuan an zui ve zel a. A tawpah theihtawp chhuahin Tantrik Baba-a'n a thil thiam an saw tak tak chu Manjulika-i thlarau pawh a rawn lang chhuak a. An piah lawk pindan thim tak chhungah Tantrik Baba chuan a khung nghal. Kawngkhar chu uluk taka an kalh hnuah thlarau chhuah theih lohna turin a khua mena fei zum ang deuh khan a kalh hnan leh hmak a. Tichuan Pu Thakur leh a chhungte zawng zawng chuan an in ropui tak chu an chhuahsan nghal a ni. In an chhuahsan zan atang kum 18 hnuah Pu Thakura fanu haihawt leh hmeltha em em mai Dri te pawh Himachal Pradesh atangin Rajasthan-ah Sagar-a chu pasal a nei turin a kal mek a. Kawng lakah a suitcase a theihnghilh vangin changtupa Ruhana nen an intawng hlauh mai le. A hnuah a phone a theihnghilh leh chiah chuan Ruhana'n pek a va tum a. Phone number dil tur emaw tiin Dri-tin ama phone ngei chu a beng thla chhe daih mai. An inkawm chhoh zel pah chuan hun an la ngah deuh vangin bus an chuannaah Ruhana'n an bul lawka music festival a kalpuiah a sawm a. Driti chuan a tirah duh lo mah se a hnuah bus atanga rawn chhuk leh hlauhin Ruhana nen music festival ah chuan an kal ta. Tlai khaw thim hnuah bus stand lam an pan chiah chuan Driti bus chuanna tur kha lo che sualin Mi zawng zawng an thi vek tih an hre ta tlat mai le. Chu veleh Ritin bus a chuan ve loh thu a chhungte hrilh tumin a nau Trisai chu phone a. Signal chian lo vangin Riti tawng a hriat lohna lamah a nau Trisai leh a pasal tur Sagar te chu an lo inngaizawng ru reng tih Riti chuan a hre ta. Bus a chuang zawng zawng an thi vek tih an lo hriat ve vangin Pu Thakura te chhungkua chuan an fanu Riti chu thi ve tawhah an lo ngai a. Chutih lai chuan Riti chu lo inngaihtuah buaiin a nau Trisai leh a pasal tur Sagar-a te chu inneih tir mai tha ti a. Tichuan Ruhana chu a duh lo chungin a tira Manjulikai thlarau an khungna an inhlui ropui takah Riti chuan a hruai nghal. A nau Trisai leh Sagar-a te inneih ngei theih nan a ruka hma lak a tum tih chiang a. Inchhung an luh hnu rei vak lo ah Chhote Pandit an tih mai hian inchhung a eng chu lo hmu a. Khur hlawk hlawk chungin Pu Thakur hnenah an inhlui hrang a, kawngka puiin hawn dan leh inchhung a en vek thu va hrilh ta. Hmanhmawh takin Thakur leh a chhungte zawng zawng chu inhlui lamah an va kal nghal a. Driti biruk hnuah Ruhana chiah an hmuh takah chuan Driti pa Pu Thakur te hnenah Driti thlarau hruai a nih thu leh thlarau a biak theih bik thu Ruhana chuan a hrilh hlawm a. A tirah chuan awi lo hlawm viau mah se a pute leh an monu Anjulikai te thleng a hriat vek dan atang te chuan Ruhana'n a bum hlawhtling thei vek a. Driti beisei angin He inhluiah hian an chen ho leh a, a nau Trisai pasal neih tir ngei ngaih dawn avangin Pu Thakuran a tuk zing atangin in zawng zawng a tihfai tir nghal. Tichuan an zavaiin hlau chung chung an insawn lut leh ta a. An insawn fel vek tukah Driti thlana hun an hman thap lai chuan Trisai leh Sagar te inneih tir dan Dritin Ruhana a hrilh a. An ruahman ang thlapin a nau Trisai leh a pasal tur Sagar te chu Pa ber Thakura rem tihnain an innei thei dawn hlauh mai le. Chuta tang chuan Riti leh Ruhana te pawh an inkawm ngaih chho tan ta riau a. Mahse chumi zan chuan Ruhana tho aiin ama hmel ang chiah chiah hmu ta thut mai le. Manjulikai thlarau an khungna pindan lamah hruai nei lai tak chuan Anjulikaiin a lo man hman hlauh a. A unaunu Manjulikai thlarau chu thlarau dang ang mai mai nih lo zia Ruhana hrilh pah chuan he pindan hnaiha kal tawh lo turin Anjulikai chuan a hrilh nghal. A tukah thlarau be theia an hriat avangin Chhote Panditan an khaw VCP rawn hruai a. An pi ber thi thut rohlu dahna an hriat lo vangin a thlarau hnena zawt turin an in lamah VCP te chuan a fala biakna hun an pe ta tlat mai le. Mahse Chhote Pandita leh. A pu Pandita te nupa ten tih theih tuma an lo ruahmanna lek lo niin Ruhana'n a hmuh veleh an lo tih theihna zawng te chu a paih thuai a. A paihna lamah pitar rohlu thurukna hmun chu a lo lang nghal. Chuta tang chuan Ruhana chu an ngaisangin Ru Baba tih a ni nghe nghe a. Mipuite buaina chi hrang hrang pawh a vanei zarah awihawm lo deuh deuhin a chinfel sak thei vek mai. Tichuan a hnuah Riti leh Ruhana te chu Chhote Pandit-a'n lo hmu fuhin a pu Pandit-a te nupa pawh hrilh a. Hmanhmawh takin Pu Thakur leh a chhungte chu an va hrilh ve nghal. Pandit-a te meuh thusawi chu bawh zuiin inchhunga pindan zawng zawng chu an dap vek a. Riti pawh birukna hmun a neih tawh loh vangin Manjulikai thlarau an khungna pindan chhungah a biruk a ngai ta tlat mai le. A tir lama Tantrik Baba te kawngka kalna zawng zawng phelh a, pindan chhungah Riti biruk hnu chuan Manjulikai hmel pawh a hnung lamah lo lang ve leh a. Chutiang zawn hrep hnuah pawh an hmuh tak loah chuan sawichhuak hmasa bertu Chhote Pandita chu hauhlauin a biru daih a. A pu Pandita te nupa erawh chuan Manjulikai pindanah Driti biruk la ring mah se, Pu Thakuran a beng hrep mai. Ruhana hnenah pawh an lo rin hlel vangin ngaihdam an dil nghal a. Tichuan Riti ko tura Manjulikai pindan chhungah Ruhana luh chiah chuan Manjulikai thawmhnaw inbelin Riti chuan a lo tih thaih ta vak mai le. Mahse tawpah lo ti der lek chu niin Manjulikai thlarau erawh pindan atangin a chhuak tih a chiang tawh a. A tukah Trisai leh Sagar te innei tur hlim taka hun an hman ho lai takin an bungrua te chu a rawn keh darh ta thuai thuai mai. Rite pawn Manjulikai thlarau a ni tih hriain Ruhana hnenah a hrilh ve nghal a. Nizan lama an rilhlelh vanga thinrimah ngaiin Riti thlarau tih vekah a chhungte chuan an ngai vek mai le. A putea pawh Manjulikai thlarau chuan banga paih thlawk lawp a. A tawpah zangai in a chhuahsan hnuah Anjulikai unau phirpui Manjulikai thlarau sual chhan chu an tet lai atangin a lo lang ve nghal. An unau hian an lam thiam em em a, mahse an pa berin Anjulikai zawk a duat bik riau angin a lo lang a. Chuvang chuan Manjulikaiin thik tanin a rukin dawi lam cham dan a zir tan a. Lo thang lian chho ve zelin nikhat chu Pu Thakura te inan lam hnuah Pu Thakura fapa Udaya nupui turin Anjulikai chu thlan bik a ni leh ta zawk zel mai. Manjulikai pawn Pu Thakura fapa Udaya chu a ruka lo duh ve vangin a thik em em a. An inneih zanah an mut laina unaunu leh a pasal Udaya chu Manjulikai chuan tha tum a. Anjulikai a rawn vit hlum ta zawk tlat mai le. Mahse Manjulikai thlarau chuan Udaya chu inchung atang nam thlaiin a zeng nghal a. Chuta tang chuan Manjulikai thlarau chu Tantrik Pandita ten pindan chhungah hian an lo khung bet tihna a lo ni. Tichuan tun hun lo lang ve lehin Anjulikai pawh a muthilh laiin Manjulikai thlarau chuan a lo khawih leh tan a. Chuta tang chuan Pandita te rinhlelh ang khan Riti kha Manjulikai pindanah a biruk a ring thiam ve nghal. Tichuan Riti pawh Anjulikai hmaah a rawn inlan mai ngai a. Manjulikai thlarau man be a an khung leh theih nan a hma Tantrik Baba kha an va hmu leh ngai tlat mai. Chanchin engkim an hrilh hnuah Manjulikai thlarau chu a hma ang a nih tawh loh ringin Tantrik Baba chuan inbuatsaihna hun a insiam a. Tichuan Tantrik Baba leh a hoten hmalak tan an tum lai takin Manjulikai thlarauin a rawn ti buai hlawm a, a hnuah a that vek mai le. Pandita te lo awm mai mai pawh a sawi sak hrep hnuah Ruhana hmaah Manjulikai chu a inlan ve leh a. A tih theih hrep hnuah Manjulikai chuan Manjulikai nih loh thu leh Anjulikai zawk a nih thu Ruhana chu a hrilh ta. A awmzia chu Anjulikai leh Udaya te inneih zan khan Manjulikaiin a dawi thil tih theihna hmangin Anjulikai thunun a, an thawmhnaw te pawhin hak thleng vekin Manjulikai chu a unaunu Anjulikai pasal Uday bulah a lo va mu than a. A pasal Uday pawn thu dik a hriat chian ve leh Manjulikai hian inchung atangin a lo nam thla tihna a ni. Tichuan a chhungte hrilh hriat nan Anjulikai thlarau chu Ruhana taksa chhungah a lut a. Riti pawh thlarau emaw lo tiin Ruhana kawchhunga thlarau beih let nan. A putena kawchhunga lut ve turin ngen tlat mai le. Mahse Ritin a la thih loh thu sawi chhuah hnuah Ruhana pawn a kawchhunga Anjulikai thlarau puihna hmangin thu dik engkim a rawn sawi chhuak ve nghal. Chuta tang chuan Anjulikai maw tia an lo ngaih chu Manjulikai zawk a lo ni tih hriain Ruhana taksa atangin Anjulikai thlarau chu chhuak a. Tichuan Manjulikai pawh inthup peih tawh bik loin a unau nu phirpui Nei in ang reng Anjulikai zawk chu Udaya hnenah nupui tura thlan bik chhan Manjulikai chuan a zawt nghal. Khuanu ruata an unau vanneihna leh vanduaina chu mi zawng zawng ngaihdan a nih vangin a unanu Anjulikai hringnun khuanun a ruat sak chu a remruatna hmanga tih danglam thu Manjulikai chuan a sawi chhuak a. Kum 18 lai Anjulikai anga a lo khawsak dan tuman an hriat loh vangin Hlawhtling a inngai a, a nui ta vak vak mai le. Chu bakah Manjulikai lo ni tih hrechhuaktu piang a that zel a lo ni a. Pu Thakura leh a chhungte pawn tih ngaihna vak an hre tawh lo. Tichuan Anjulikai thlarau thinrim insum thei tawh lo chu a unaunu Manjulikai rek betin a sawi sa hrep a, a pindan chhungah a theh lut ve nghal. Chumi hnu chuan Riti dawt sawi vanga thu dik hai lan a nih vangin Pu Thakur hnenah inngaidam tlang turin Anjulikai thlarau chuan a ngen a. Ruhana hnenah pawh lawmthu hrilh vein pindan chhunga unaunu chingfel tur chuan a luh leh ngai a. Tichuan Pu Thakura in ropui tak chu a vawihnihna atan an chhuahsan leh nghal vek a ni. Hun hman nuam le.